Kan sikul sang ziak to isaka guite he thil kan ton lai hi kumsang ni som paru class 10 kan kem lai kha nia kan school ti hian a khuwa hi soilana chi vialo wangin a khuwa hi chu karon thup don ani ma se ka thian te hawero chu apa ngai ve karon mangang he kan school hi man lai ramboi laia vai sipai ke mania kan lu ve ma pon ru ro te po anu lai chuak to nge nge ni a mun hi tlang chi pa ni in a fa lang reng hlei maya tlang pakhat top hi a compound ani thudang soidu lovin soitran taila ka ton riat ma sa khan thla le ra vel ka hlau em lo thu ka soi to a he kan school sang po hi ke chuan enga ka ngai lem lo he thil ka ton lai hian kum som pali ka nia kan class 10 kem tur chu ka phur ve hle mai kem kan lu atanga ka ni chung chu thil danglam te chiam kan tong lem nowa ma se kar thumna thole ni zana hian thil danglam taka thian ten an tong ta ni ke point ka hriat pui bok school building hlui ber hall atana kan mana chuan ka thian te pathumin le khan zira an room bul chi a ke le meichhia pathumin kan zir thung ka thian te zirna kong ka pui ep chia tukver bula ke chuan ka zirani thil dang ngai tu em nowa ka zir lai chuan kan thian te ruma chuan thil tluribur hi kan hreta kan rin dana chuan dokan vel chu an ti tlu emo kan tia ka lekha zir pui te nen chuan an va peng cheng ve kan ti zo man chi ang tia chuan lau bak lengin ron tlan chuak ta mai ke po chu ka chuak ngala kan sar po chu aron chuak ngal bok kan sarina a hau chuan an nei chuan an ruma an nung bera chair chu ama aron tluk top thu chu an soi ta mai kan sar te nena kan vain chu chair chu a ma zong in a lo tlu vu maya tukver vel chu kan han en kuala a chhia le thlilu na tureng ma om si lova kan sar po chu na hlau dewa saka lo khar fel mai ro min tia ka khar fel ta ni hemi zana tang hian he room hi keima ni rin ka khar fel ta thina hemi room noya hian mi pa ho hi kan mu thina ni ka thian te thil to na tangin zan tampo aran main zan khat chu room ka khar fel ka mu thla chu ka thian te ho chu an lo mu vek to maya mutumin ken tin tu aveya ka tong trai zo ka mu chu room pana ron tlan thlari ka hria kan thian pa thazwala hi mei cheru ma le na chinga amai motin kalo awa ma se kongka zona lo thlen chuan are le ta dai mai ka hria sura nianga te in mut katum lea kamu hil trep te a chuan angai te bokin ron tlan thlale ta ma se tu ma lo lu tanom chuang lo chuti ang chuan hoi nga ron tlan thla a hoi nga na chun ka thian pa chu alo lu de ve ta ni ni ching khan ilo kalem katia ani chuan kalmi lo tin min chang ta maya amak chu ka ti ve reng mai amai ro chu ka hlau lem lova ka soi chuak du ta lem lova ni chuti anga kan han mu le tur chu in chunga chuan sipai bot ne na muang changa kalri ka hreta thut maya room hnunga tanga amalam chumi thleng chuan hoi thumari pheita a to pera chuan dokan a sori nge a chum po ka hrelo dokan chu arita bur maya kain beng thorang ngang mai room la ka kal tha thlap ti ka hresia ka tho chuaka ka han ena tu vera tangina chung kan bia engma phei chu ka mutalem lowani hemi jana tang hian ka thian te pon thom neu ne wan hretran ta thakhat kan rian hnuwa chuan kan room kong khar hi zana hian lungin aron in vom zia maya kaning lutuk chuan zan khat chu ka chang ta aron in vom le rual chia chuan ka chuak ngala ma se tuma ka han mulo mihring chu ni se atlan chelai ka hmu man lo point a thom tal chu ka hriat man ka ringani he kan school hi kan chua san hnuwa po zan rei tak taka ke main ka kal le fo thina ma se thil dang chu ka tong chhun zom lem lowani anulama kem ho pon an tong le nuala chung te chu ti le huna pathian in remati chuan kan soi ho le donia khanula khadam lai ani lo bai ld mar tun rum chu keima ton nge hi karon ser ve don ani
he ka thil ton hi atira chuan ngoi bo pui mai ka tuma ma se ton hriat te ka ngai thlak ve fo wangin han ti lan ve hrim hrim hi ka chaka karon ser ve don chawani then khatan ho viau ma se atong tu tan chuan thei ngil mai hi harsa tiri la hi min fan zak mai ni are lo jok nan soi ngal tok mai la amun ma vel hi aming hi ka chian lo wangin ka hria danang angin karon ziak top don ani chung khat chu chingchi ba thlan lungphun turin ka thian pain min soma nalam kan tul ve ma wangin na thopa na kalkatum maya ka thian pa chu au nen an lo han kal ma sa thung chumini chu ka na thopo ka bang ma hleya ka in siam sok soka ka kal ngal mai renga tuirial ka thlen thak chuan khuwa chu athim chul to man molovin ka tlan zela tuiriala chuan eng motelein ka chuk zoka ka kal le ngal mai ani tui khur hlu chu pel le hretin picnic na nge mizo in man lai khuwa ni om deuh omna hmun ka thlen chuan kongsi rai hian nula pakhat hi alo ding zar mai ango phian le ngala bek hi aka min lo pharani keila chu ka ding ve maya min zo ma in khoi kaldon kan tia ani chuan zoite hian selinga atimaya engma ngai to lem lo chuan ka phur ve mai minron ngin lai chuan ka ngai bel wange a hit wong zela thlasik lai chu ani hrim tho ma se min signa chu hit takani angoi renga ka piak chuna chuan zoite tein arul tok lekin min chang thung nakin dewa chuan petrol pump chu kan thlenga petrol tlem thun lukango katia asir dewa chuna loading ve maya iman movia vem kan te chuan alu chu athing mai heta tang chi hian ka ngai chu athalo le zuala petrol thun tu chuan min en du hle maya a hoi vul maya min en le thin kan thun zo chuan kan kal le maya voti tm tia kan zo chuan min chang mi alo thilrim tu em hianama thlin aron beng fu chang chuan arim tui thei lutuk selington tir kan thlenga daru apel hreto ang khuwa kan lu hian nakin dewa chuan kan hnunga chuan min beng deta a chukta kain renga lo hoi mi lo chuna kala mang thao kan ti hrama alo hoya anui sen mai alom ve hle tia hriata min baya ain hera akal liam le tamayani motor chu tinungin kain renga in pakhata chuna luta ta takhianani ka thil hlau em le makka ti em ka ton tak ni kong kharin khar ve ka chuan hong mi alovina lut tamai ni chu kaming zaw ko ka chetna chang po ka hrelo makka ti chu motor chu off le in alu na in chu ka pan ngala tuin ta dilin kan thi thlai ru dewa nu pakhat lo om hne na chuan kapi nula lo lutan omem tun mai khan kan ti vei roka minen ha pa chuan lut love tinge min ti le tha mai engni love tin lom thu te soin ka chuak le tamai ani mak tiril rem em chung chuan ka kalta kong tluanin engma thil dang lam chu ka tok to lem nawani mi te ton hria tangin laum veo lo ma se makati ema karon ser ve du hrim chawani ka thian pa ton hriat hlawem em a phal chuan karon ser le ang pukol rumale a thian pa sa chang ti buai tu tri biom zet mai chu by ld mar ton hriat ngainom tak mai han ngai thlak wang hi chu anwamin benga tlai thin hle maya athar ngai thlak tur anom lo me hi chuan khuate lam hi a har theinia I channel ka ngai thlak atangin kapu te ton hriat hi lo ser ve ka duani karon ti ve no dona min hrilang angin karon ziak lang mai dona ngai thlak dan hi in lo thiam mai donia in du thu sa manga karon ziak lang lawani poin in beng lam talin in lo her rem mai donia thu ma nei du to lovin thu puya lut mai la kan khuwa hi tun ma chuan champhai district ani thina tuna chuan khozol district ani to thung thingtlang vengang hi nia ami cheng te po hi kanin hreveka han chui zaw deuh phei chuan kanin chung veka ni kapuin min hril hun kha arei ve to hle maya chiang fakin ka soi thei to lovani ngai thla kanom jok nan atong tu te tong kam mang le mai do ni la
ke hi kol ruma kania ka sa chan pui hi ai thanga ni thung ke ni thian dun hi kanin kom ngei ve hle maya sa kan ka to hi chuan kanin hrilin kanin penge nge zelani tung khat chu fawang olen lai hian zan ni riaka ngoi si chan kan tuma aum na mun hi a hnai lutuk lo wangin midang po hi an kal zen zen lawani tuk thuanei khama muang marin kan chuaka dar som vela kan kalna mun tur chu kan thleng der mai ria buk sulna tur chu kan zong ngala kor hnai dewa chuan ria buk chu kan sa uluk lutuk angai lem lawa kan zo ma phian mai thingte fom le zung zungin kan zo nuwa chuan meijuk te siamin ro kan rela siom na chu thli thlaya thangte do na tur te siam kan tumani si kan thlen ma chuan chun hlu alo ra tir maya ara la chu alian em le ngal anwaya chuan ara tlanti hriat ngoi ngoi sakhi nu hi alo chiar dep dup le ngalani kan han bel kola pakhat jok chuan chan maya kan tia si chu kan pan lea lo fing khat tha kan kal le chuan kan thleng tamaya sahnu po alo tha hle rengani thangte kan doa lotlin po kan in ring hlea kan let le mai ani sun hlo omna kan thleng lea apia dewa thingse kung zar tha deuh mai alo om nen thangte po do kher ngaya kan ruat lawani buk chu thlengin erong kan bol lok veka kan zo chuan tlem kan eya kan sa chana lam tur chu kan pan le mai ani heti hun hi tlailam dar thum vel ani to ome ai thanga chuan sun hlura tlan chu achanga kein ngoi si ngei chu chan katum ta ni ti chuan kan chana chu kan thlenga kanin hnat lutuk lawani silai rigna lam lama kalti in kanin then ta khuwa chu athim hnai tawa thosi le vai mi te po antam angreng hle mai nakin dewa chuan kan hnuai thinga chuan aron chele thina thomero anei lo thung aron lang thei mai lawa dar kar chan ve don ka nga kang tia chuan ka thian pa lam chu panin ka hreta tlat maya khuwa po chu athim chul to nge nge ni minute som panga hnu om vela chuan patling aw ruai ruai ri ka hre thut maya ka phu chiang lu tu kha mani kha inenela nuite lam lama za zo kang kan ngai thak chian chuan ka thian pa ai thanga lam nge tang chuan alo chuak ani mangan mel takina awa a aw dan takero ka hre chiang thei lawani ka thiana chuan har satna to ka mani chu o ka tira orawa chutia kain ngai tua ka ngoi reng lai chuan patling o ni nge tur hian analutuk min puiru aron ti vau mai ka ngai chu a tha thei to thlot lawani rang takin ka chuka ka thian pa lam chu ka pan ngal thuaya ha po ka soi thei lo ka malama chuan light lo engwa ka hmuwa thom po aron nei ngal renga ke pon kau te kan thian khara kanin muta kanin en renga engei to a kanin tirual thot mai har sat nai to ka muka tia aw ruai kha nangma tura ka ngaya ka lo ti thuaya ani po chuan ka hria dang chi chu kalama chuan alo hreve tho chu amak kan ti dun ngei mai engtin nge kanu mang tin ro kan rel lea buk han pan donin alama tho sia ril rudam zan lo chuan si chu chandun kan tum ta ni kanin zui naka thangte ya kan thu fel chawang tia chuan kan pialam chu aron risun sun mai silai chuan kan lo tin renga apai chin aron thlen dona chuan zong lian em mai hi lo nia ke palia bokwa ka kal lo chuan mishing ke nia kan kalang hian ron kalani chu amun la chu akhat phur maya min hulo nge ni tui chu adod rikhol tamaya ngoi ringin kan en ringot ai thanga chuan kan kap donim aron ti suwa kalu chu kalo thing wata adu to ka nga nge ni a tho thura kan lam chu aron hoi vu mai mit khap le klo chuan min ena amit mengla chu a sen ru mai le ngal mishing chonga nga ron chongin ho ngal ro ati khur mai kei chuan ti buai che kan tum hlei nem kan ti ve sha ka chuta chiang taka milo en ha chung chuan ho ro ati lea ai thanga thin ter et chuan akap ta thuai maya chu vele kan si chana ngopui khok rom chuan a tre ta chel chul mai ni
khoya nge om tang ni kan mu to lo hrim hrima silai rik ta ka chuan kan chan chu mel silowa buk lam chu kan pan taringot mai ni tu zok zok ma chuan tong zai po kan rel lowa ngoi reng chuan kan kala ai thanga sun hlu chana kan thlen don chuan thom kan hreta dim te chuan vein sakhi ala hian alo tlan chu ni in ai thanga chu kamit mei wata akap ta thuaya aka phu chiang bo kan yang niak po phoi lo chuna let top mai buk lam chu kan pan le nga la buk kan thlen chuan kan puang nga la kan zo ma le mai zan ria chu bol sa om tho wang chuan sakhi sa chu kan hema kan nei fel chuan zan khat ria bel kan tum le ni hemi zan hian kan mu ma le a engma hemi zan hian kan tok lem lo zinga chuan ma taka thawin thian pa aya chuan hon chu arot ta sek mai a hon du chan ka zo lain engma soi du si lo angoi ngula a mela chuan lawa nei ti a hriat thei tu chuan ei khama chuan lung si zan lo chuan kan hota ho konga chuan ai thanga chuan a ma sa zo ka kal chu a chu tlata engemaw tak chu atong ani karing ta ni kong chan level kan kalang ti a chuan ai thanga chu akal hlei thei tlat lowa aruk chuan ka veng ro reng to ka chempui le silai chu man mai thein ka da renga ai thanga chu mun rem la ya chun ka chol pui ta ringot mai ngo pui chung ti taka chuna po chuan a thim rui thei tho kan han thu deuh wang wang nuwa chuan ai thanga chu arum deuh tria tri renga ameng dawa hle to mai amut thil ka hlo wang chuan ka ti har lui zela chuti lai chuan kabul vela thing na te chu a in soi hning le loi loi zela an mani chiang te ka hmu thei si lo hian thil dum lim thla hi a phele zoi zoi thin lawanga lan chu ka tum bau lowa ka chunglam le kabul hnai vela te chuan phun bulbul ri hi ka hrele thina min vel reng ni hian ka hriani ai thanga chu tui tak hian amu hi la engemaw in ai kai ti ka hre reng chan him chu ka tum ru hle maya kaning deuh chuan ai thanga chu ka soi nok noka aron rum ta tria tria mai kabul hnai te te a chuan an ron thonam le ham ham thina kaning thin rim chuan silai chu kan rin ka thuai maya thom chu are duak mai ma se are relo nakin dewa chuan kan chung thing zara chuan ai thanga zong ka nge mai kha aron ban zui zui maya kan chunga thingka ka chuan thu hungin miron mel kuang mai ni chu kei chuan min kian san ru ineng poi nge kan soi kan tivin thaka engma chu soilo kan lama chuan ron chukin ai thanga chu ron la ka tumin ka hria chu vele kalo ka ve thu e mai ka zorwal chuna tre ruai ruaya mishing na tuar yang chi a hi ani maya oi kanu analutuk ati vong vong nia kara ve hle mai ka thian pa chu han poringot mai la thui kan kal thei don si lawa aril ru chu a boi to nge mai thom chu a ma ain aron na sale towa silai mu chu rang takin ka thuna ai thanga silai po amu ka thun tho mai mu thei china chuan mishing nge zong ni don ni ka man si lo hian aron lang zuk zuk maya anu dewa chuan kan khopa hi aron lang lol maya ram chuak ve tho hi lo nia kan bula lo thlen chuan ang kim chu ka lo thrila makatilu tuk chu a chek lak lak mai ani chuan silai ri voi ni lai hriata wanga local ni thua soita ai thanga chu kan soi vak vaka thatak chuan lo har ve mai bok ti chuan kholam chu kan pan pui ta ni khothlen don nai thlan mula chuan thu cholin ai thanga chuan amu manga thil mu chu min hrilta khatia kan mu kha mu mang kalo neya ka har reng tho chuan ka hriani kamu mang ti mai la sia ka zong ka ngi mai kha ka hmuwa abul vela chuan ram huai niang chu te reu te mai rim chem em mai hi an lo om bok chung ram huai ta chuan kan ho tu pai ka wang ni tuar veang kan man chenga nung dam ni chuak lawang an tia chuta an ho tu pa ber chuan kol ruma huai sen zia hriange ni naktu ka khowar walin helai mun hi chua san nga lang cheu tin an bo ngal ta diak mai ni ti chuan hon konga khan a hote lungoi theilo khan min zuya kei chuan ka hmu veka ma se I huai sen ni hlaw mi asi lawa an duangin min ti thei lawa ni kha hadi ta ni
ngoi rengin kan lo ngai thakiawa heta chin hi chu he si hi ka chang le to lovani ka thian pa ne na kan tual tha chan a hria po in lo om nual mai thei thu dikin a bula tangin kan soi ve ka nge ni khat chu ka te te tanga ka kom thin ka thian pa hi chhun pachanga hian mit bui deuh lu zan mutlem ti hria tak hin a lo leng hlol maya kei chuan a chan te ka zo chuan ani chuan mani maya an kom thlanga mania in lo lu thara thu le chuam thar pa chuan zana mu to hnuwa po mu hil thei lawa ati boi thin thu le chuna na tho hlana abu fai te alo ru sak thin thu te le a mel ringot po angei thu te chu min hrila ti chuan tlailama chuan aina zu in puya min som ta ni zu kan in lai te an kom thlanga lom thar pa chu a huwa zia le tha chak thu chu a soi de reng maya zandar ko lo rik chuan kan lo rui ve to khop mai a kha to ka thian pa in tha du thu a soi se ka wang chuan ke lo rui ve to box si chuan chutia ka thian pa lo ti buaya zan po mu thei lo siam tu chu keiman kan ma chonange ti pa chuan an chauka chem te chu kala chuaka an kom thlang lam chu ka pan ngala ka thian pa chuan pai bung hi lo kengin ka hnunga chuan min zui ve ngal bok anin bul kan zuk thlen chuan in te reuh te mani leng trok vel le ka hian alo khosa hi lo nia ka thian pa chuan min ti boile turin alo chuak trep tawang a kong khat bula hin lo chang anga ti ta ni reipo kan chan ma chun alo chuaka kei chuan ka chem ken chu ka phoi ngal wata nang hi mo ka thian pa lo ti buaya zan po mu tha hlei theilawa lo siam tu chu ni chea bo fai ru mang pa ti pa chuan ka bit ta sok maya ani lo che son man ve deuh bok wang chuan apuma ka bit thoi ta tlan chia tum lai tak chun ka thian pa chuan apai bung ken chuan alua chun lo hem ta pok maya atal char chara ka po chhon lovina thi chiang hle ani ti chuan aruk theyang bena ruang chu hlomin ka thian pa te na chuan kan zal ta ni ka thian pa chuan arwang en pa chuan kha nei ro min tia ke chuan nei jok ro saju sa kai ngai lo ti in ka chang ani ka thian pa chuan apu mol mola arep thata ni ke po chu rui lo ang takin kanin lama chuan ka ho ve ta ngalani niak mak ziak tu roba ta mar ataka ka thil ton hi kan ser ve mai mayange komsang hazakwa somkwa pasari aukas thatop lam ani tak chu kalo thin chia chi to lova kan thenom pa pu bor nen kan khuwa tanga lave tak kem ruk ve lai ani ka ring ramri lui kan ti thin maya chuan chakai me cher chin kan kala atoi zong soi tam mai la he lui hi ka voi khat kalna turania ahla boxia kanel lo angreng hle mai a mun hrim hrim po hi ango khuk maya a cheng che hle mai bok nen ka kal kher kher chu ka in chirang reng hle mai ani khuate kan ngak thima chakai chu kan che tranta alo tam phian maya nuam chu ka ti hle mai kanip ken po chu a khat trep towa kan man sa chu keiman ka keng zela ti chuan kan kal zela kan man hnem to hle mai lui po kan zo chuak trep tawang tia chuan lui lai taka hian lung phek lai tak mai hi oma chuta kaltlang tur chuan lung chunga chuan lon nge nge angai ni ti chuan lung chunga chuan mihring ken niak lian lutuk mai pakhat hi alo om ringot maya atui rana te po ala hu hluam le ngal tui te po chu ala luang deuh zui le ngala ka hlau kher mai ka mul thi te kha ading ur maya ka thawa min man ni berin ka hriani nimbukar tangin milo mel kur mayanga ka tiril ru ringa ka hoiton sek mai mong chu zadu takani ka kalpui pa chu ka hril du mi alowa kan man hnem to boka ho to mayang ka tia kan ho ta ni ho konga po chuan kan masak kan tuma alo phalo zong lo maya achak theyang berin kan ho ta ni in kan thlenga ka han soya ka thian pa po chuan alo mu ve reng chu ni in milo hril du lo ve tho hi lo ni in kan thlen hnuwa chuan kan hlau tran don chau nin ka hria chumi lui bula chuan mana no pang pakhatin apa lo fe tura zui ruwa apa chuan azui ti hre si lova chulai vela chuan
naupang trap thawm chu an hria chuta chin chu naupang chu a bo hlen ta ni a hnua voi khatma kan kal le to ngai reng reng lo ngai nom viau lo ma se a tak nge ani awangin ke chuan tun thleng hian kala hlau reng tho mai